he khua hi ise to nga em a kho ming hi eng tin ngei lo lam ve thin le Khozol district a om nin kol kula tang hian kilometer nga ania kol kul khua tang hian pengin ti hian kong thawak lo hian akal theya tin tun hnaya highway te lai ni nu hian dulte thlenma aizol lama tanga dulte thlenma dewa khuan highway akal thei to chita tang chuan kol kul le dulte lut kher lo khan akal thei to bok mani tun tuma chuan kol kula tangin ti hian kong hlui lama kan kala he kong po hi siam that turin ti hian an ruam man vel mek ni in a hriat ani khua kan lut tana voin hi November ni som pakhat sang ni som ni pathum mania he khua hian Krista pasal thapol in khom pui lian chim turin kan kal ei kho chung kan luta ti hian ni khol mu na lam kan pan chawanga ti chuan helaya han zin rem changa mangin a kho ming phua chan te a kho ming lam dan dik te hriat chian kha kan han duwa ti chuan rem changa kan han la a he khua a khua VCP ngei thu soi a kho lo din chho dan te a kho ming put chan le a khua hemi a kho ming lam dan dik akha kan ngai thladon ani i lo lam ve thin dan nen khan a in angem tin thei ang angin kho chung kan fangkual bok don ani ole zanina bung khomoi tu ti channel kal tlangin puilo khua alodin chamte le akho ming le ni phung tlang puite tarlan kan tum dona amasa in ke hi ke lalrem ruata VCP kani yakha kan soi masa ni ta se thange ti chuan puilo ti alam dana kha kan soi masa beranga ming la hrengai lo te ti chuanin puilo hi ti tlang puya amara chu puilo ni lovin puilo ti tur ani ti akha kan soi masa a kho pui tak kan ni ti akha kan soi masa do bokan ni chu ti chuan puilo khua lua kum hi kum sang khat zakua som ni ani a ti chuan kum sang ni som ni khan centenary lomna ro pui tak kan lo nei ve to ani ti akha kan soi du boka ti chuan puilo khua phua chana hi soi dan chinni a om thina ti chuan centenary kan buat sai don khan souvenir te buat saya a kho history hi zialan te atula chuta chuan khatilaya village council te khano pangte te kan ni a abul fum dewa tanga han hriat na tak kan nei lo wang khan khochuak kan han te kum upalam te biak ro na te nein voi ni voi thum kan soi howa chuta chuan kan lo hriat masak dana chuan tuna kan kho bulo mek atanga kilometer ruk vela
khian tun ma chuan khua din ni a hriat ani a chumi hmuna chuan tun ma a lal lung do kan han tiang chi tele thlan te po ala om ani a chumi lal chuan fano pui anaya chumi pui chuan helai tuna kan khobulu me ka hi thoma lo a hian han nei thin anti a ti chuan chumi ming choi chuan pui lo ti ani e ti akha kan hriat masak dan te po ani a ti chuan chu ni thei chi a hriat lo na te an oma ti chuan kan han ron zawa ti chuan kan soikar tlak le du loka chu puilo khua hian lal kan neya kan kholal hming chu khotin kaya ania chumi tupa chu kolkula son ladam omo upa dangliana ania ti chuan ani hne na tang chuan puilo khua lodin dan le a khoming put chana te kan han sheta a ti chuan he puilo khua a hian mar nam hianin tun ma hian om hun an lo khuara ti chuan mar nama hian Mizoram a hian mar nam ming pu khua hi kan lo om nual maya chung zinga chuan keini puilo po hi kan lo tel ani a helai keima ni khua khobulwa tu te hi puilo nam ni in chumi ming choi chuan he kan khua hi puilo ti phua chua alo ni ta ani ti chuan chu rin nge ani ta a kan hriat masak zo ka kha dik lo zo ka hriat ani wangin puilo khua ming lo phua chan le a hming a hi mar nam ming chi khat ming kha kan lo pu ani ti chuan tuna hian centenary te kumsang ni som nia kan lo lom to a ti chuan tuna inding me ka hi inza le som pariat kan ni a ti chuan mihring omza te hi zanga le somriat le paruk kan ni a hi a fakin ka chiang chi lova amaro chu sual tam lo tura kan ngai ani chuan kan soi le du chu pui lo ti lo lam thin te po khanin in hriat lo wang te po ani kan ringa chu wang chuan pui lo milovin pui lo ti zok tur ani ti kha ka thu top nani ta sela a thange kalome
a kho chim lam hei hiang lai tlang vel khi chhor tui ani a khua taka hi lang pha chi alawa tichuan khi lai tlang lang khi troi tlang nin han ti hnai devila hilai khian kho lang deuh that khi mai te khua ani troi tlang chhuah lam ep awm an nia tichuan helai hian lang le thata troi zo khua ani le a tichuan heta sir phe lo lang le that khi mual pheng khua ani le mual pheng khua tang chuan rual lung rul chom keifang ti vel khani phei le ta ani tuna chuan kan thlen in bulatang kan chuak lenga kong pui dung zawka kan han kal lenga chhor tui kong lam kan han kal le don ani ti hian kong pui dung atanga kal zel hian chhor tui van cheng pui ti vel kha ani phei ta ti chuan khuta a khop mor pel thlak dewa khuan highway champhai road kha azuk po anga ti chuan chumi tan tlang chuan chhor tui kong kal vele ani ding lampang hi kol kul lam kha nia vei lama hian kan kual phenga ti chuan a khua khotop lam chhor tui kong lama kan kal phei don ani
ti hian highway chu kan thleng tre pa hei company kong siam helai highway siam tu te ken lo om rup mai an om tam a pui tham khop mai helai ken hi an kong siam la aro pui ai zol kong lam a khwanin thui vak lo an tlan chin don ani ang chi ni an highway hi lo om tlan an nuam em ma zau thaim ti te po kha an en sim simila tlan chin sim simila thang highway chu kan thleng thladawna ti hian saw lai kan hma zawna kong nil phei zawk a kal tlanga saw chhawk tui lam kong chu ni ta veilam hi champhai lam anianga dinglam hi aizawl road lam dul te khawt ron thlen chho hma deuhah khuan a peng ni awm tak ani helamah hian thui vak lo kan tlan thla chinang a kong chin hriat nan hrim hrim pawh hei leitan ro pui te pawh mani helai hian